Awle hei kan nghahhlel em em hetiang bel a sa chhum a kum eng emaw zat tel kum 20 chuang kan lo hmuh tawh loh kha nia hei tu aw tun tumah ka hmu phei ka ka phu zawk a a man hla tawp ka lung hi leng tha a ni ber naupang lai ka hre chhuak a hei hi eng nge eng sa nge nia kha. Bawng bawng tiraw chuan bawng hi in talh nge nia a e talh nangmah ni talh ngei maw vawk tun tumah hian bawng leh vawk ang zat nge in talh a bawng pakhat vawk pakhat hei hi aw an ṭam tiraw tuna mi kha ṭam ania saw lamah sawn hei hi eng nge hei hi hei bawng maw a eng a kaw chhung deuh bik nge nia a sa hlang maw a bel hi lian a ni hei hei hi lu aw a hran pahin hei thing fak nena mei tuah ngei khan hei thing fak nena mei tuah ang chi te kan hmuh lohna kha rei ta hei hi hei a lu sa vawk lu tiraw vawk lu leh bawng lu vawk lu e aw pawlh awm aw so he lamah hian hei min lo nuih min lo nuih sang mai hei phone a ka en en thin che kha te i hre sual aniang ale hei thingfak e a kum tel ka hmu tawh lo maw thingfak te te hei te E chaw chhum a ni hei lung a ti leng tawp a ni hei hi he lamah hian hei a a sa dang dang chu a nih hmel a tihian Vawksa, bawngsa, sangha sa, kel sa chu tel lo. Bawng tho maw? He lamah hian a hei hi chu tihian ta mai se aw ke lung a leng a chu. Ti lamah aw helama fatu fel tak tak hei bawng hei eng nge bawng bawng sa tawh kha chu bawng chek a tui a tui ang chu bawng fatu fatu hian tinge in ruat dan mi ang zat nge in nih mi 20 maw engtik vel atanga buai tawh nge in nih hemi nimin atanga buai in mu hman lo tawp ang tawh in mu mang lo ang tawh. Fat fatun na hi awr lo lutuk a maw e hei chu a va lian ve bel eng nge hei eng sa nge bawng ruh bawng a ni hi a hang chiah chiang chu aw tui dawn lutuk tur aw hei hei hi khap eng zat vel nge kan hriat thiam dan turin hei bel len dan hi khap 20 vel a ni khap 20 vel a ni ah hei hi eng nge kha ti ti a aw thingpui sen maw A bel hmel hmuh hrim hrim pawh hei lunglen thlak awm awle saw ti laia ka rawn tih lan saw ah Burma Burma lam a ni tiau an tih mai kha nia hei tuna ka awmna hi Zokhawthar a ni a tichuan saw laia biakin saw ah Wesleyan Methodist a ni member zariat vel. An awm niin an sawi a, chumi kohhran member te ei tur a ni tuna an buaina hi. Hei chaw maw? Engtik atang in chhum nge? Hei tukin a kan chhum a ni ti hian sarang chhungah aw. Thianghlim takin kan chhum. Ti aw maw? Nia khua vawt em a tiraw ti hian. A va tha ve hei ti hian. A lum a lum zawk maw? He lamah hian hei ahh hmarcha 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 ni tur a ni aw engtin mai tia ni zan a ka rawn thleng dar riat dar kua bawr vel khan a ni maw ngawi teh hemi no hi aw no hi no hi ka lu hei hi umm a ngaihawm lutuk tiang hi. Kan naupang atanga hei hei kan hmelhriat a ni maw kum sawm kum chuang kal ta atanga kan lo hmelhriat a nia tin thleng te pawh hi hei hnung lamah hming han hnung lama hming han ziah vek ang chi te kha hei ahh lung a ti leng e. Hei zial te kan tih kha a nem zial te nge mizo zial kan ti tho em aw zial te kan zial te kan tih kha nia. Keipawh ka zir ka lo zial ve thiam thin a ka zil zuk lai chuan hei hi Kawlram newspaper nen ngei kha nia nia aw hei zial tu pa pawh hi a lukhum hian ti lang ve reng reng te. Hei tui ah tui an zuar a ni ngei ang hei helamah hian hei saw te lamah sawn tui a pe a ni. Building tha tak tak a lo tam khawp mai a Zokhawthar hi a ding thep thlup mai hei kawng hrit changkang tak tak maw amaherawh chu hei kalkawng erawh hi chu a khu thei khawp mai motor pakhat a rawn kal tawh hi chuan khu hut pheikhawk hi bal duh em em nghal bawk a. Ruai ṭheh tur saw lamah sawn a inhnawh khat luih tawh maw hei kan kan chhungin kan kal mek a ni le hei kan chhungin kan kal Christmas ruai ṭheh dawn a nuam a nia hetiang a tih lohna rei tawl tuk. Rin. Ruai an ṭheh mek e. Thu bial a nuam. Khatia thu bial ngei kha nuam ka kha Christmas bik tlat. Ei lo ei der tawh lo nang pawh chu. Keimah keimah hei nu mami nu pawh hi ti lang e. Hei vawiinah hian thual lian ka lo thleng a. Chawlh ti kan kil ho dawn lo mai e. Nu mami kha lo en rawh se aw nu mami. Vawiin chu hei min rawn tipui zo khawpui an lo zin a. Helama ho ta nu te hi khawi maw a tha tlat khatia lak kha maw aw khawi maw ei tun tun ro ei tun tun ro aw aw kan lawm kha ei teuh tur A va han nuam mai mai ve Christmas hman dan chu. He lamah mi member hi zariat bawr vel an tih avangin an hei hei tuna kan hmuh ang hi ni mai amah chu kan kim lo a la hma deuh a then chu la kal lo te pawh. An awm an tia hotel tang hian hemaw aw hei pui tiah tiah lutuk hi maw chu lamah hian hei a hang ha tur ang chu tiraw ka ka ei chak tawh lutuk ei chak tawh lutuk nen fatu te hen fel asin tute he lamah he lamah pawh hei. A ru lian a nia teu. Kho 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 e a lu tiat loi a lawm le zo. Cái lắm à? Ô, hey. Hei hi a ru lian tha. Ê, kok na sa. Bye bye. Aw hello ah pawh eng nge kha kha a hran pai chhuak leh dawn mi aw thleng silna tur maw a lu bai hei ha tui dawn a tuk tui dawn a tuk phui nam nen alawm phui nam nen ka ei chiang viau ang kha kha. Helamah hian Helam hi kohhran upa deuh a ni em? Aw hruaitu deuh nge? Aw khemaw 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 chiang deuhin. Aw chibai chu vei lam hi. Hei TV in lo en leh vek ang aw nakinah. Hei pa. Ê ni maw. Hello. Okay. Ê hei chu ei te chu a va ngaih awm ve. A kil thei lo tan maw. Helam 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 helam. Oh. So. Oh, nin lang dawn chiang lang dawn chiang. Kan lang dawn. Oh, okay. Okay. So ti lam. Bawng bawng sa ne ai sa bo chuan ai chi. Mizo kon kan ai. Ho. Helam helam hi chin tlarun hmel bik. Ati ma. Tungkar ka chama tungkar oh. Um. He ti lamah hian lawm em khawi maw he lam hi chuan aw saw ti lamah sawn min la kep em kep lo tiraw aw. Ruai chai hi than la na ka rawn la mai ang aw ka rawn la mai ang aw hei maw tui deuh khan ei rawh aw kha hello hello ui ha enge enge aw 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 Saw lamah saw kan lo la che ni hei tha deuh khan in post Wow, ka ei pun pun ro. Rin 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 rin. Ê, chị về chị về chị về. Tawng tur chu ka hre lo nia. Milo milo open lo. Ui phone pahnih nen hei chi ka ken tawh ang. Ani maw? Ka pi kha mai na kil nih chu. Maw? Ờ eh eh.